Muallung mihrang Pasaltha Thanṭhuama bung thumna ziaktu Rohlupuia Renthlei. Lalfapa Darkhuma chuan a kianga then kung malpui tia ṭel ṭawl chu ṭan chhanin sakei mei chu a veh hual a. Dara se tuma a inher leh chiah chu an khawbuan chak Dengvunga chu rawn dawk zawkin Dara bula dingin sakei ke hnung lam pakhat zawkah chuan a rawn man lawp mai a. Kil tin mai atanga an rawn hawlh tak bawk avangin chu sapui meuh pawh chuan hawi ngaihna leh beih mai tur reng hre lo chuan a hawi tawn chen mai. A mei leh ke a mantu ten an chai hneh bawk nen mang ang hmel zet chuan a hawi kual ruai mai a. Chutia a hawi buai lai tak chuan Chalkhuma chuan a muzuk fei ken chuan a zak dawhah a rawn thil pawk mai le. Sakei pawh rum hawkin a zal hnawk a. Thawhkan leh tuma a inhai fuat fuat lai chuan Hruama chuan a chempui hman thiam ngei mai chuan a nak veilam kaw duai khawpin a rawn sat zui a. Ramhnuai lal tan meuh pawh ti ngaihna a awm ta lo. Thei leh thei lo chuan vahsawn a tum ṭawk ṭawk a, a chelhtute tha a chak bawk nen a vaksawn thei ngang si lo chu a rum chur chur mai a. Chutih lai tak chuan Thuama chuan val upa leh pasal tha te chu rawn nawr hnai savin a hnuk chhat turin a han ti a, mahse anni pahnih chuan a hnuk chhattu nih an tum aw zawng lo mai. Pasal tha dar hnuna chu an tlangval te chezia chuan a hneh ngei mai. Ngawi rengin val upa chu an mit mai a, ani lah chuan khaw dang a lo hawi daih mai. A silai chu Lal fapa Darkhuma kutah chuan hmehbel chawtin, Khaile, nang, a meichaitu, a hnu han khar rawh le, tiin an nawr sawn a, a mei chu a lo chelh ve thung a. Dara chu an tang ngial na. Tuman a hnuk chhah tum awma an lan tak si lo ah chuan an pasal tha leh an khaw tlangval ten an duhsak zia hria in chu sakei chal dar tak chu a tin ta ran a. A silai chu han hmet puak dur in sakei chu vawi khat a han leng awr a, a zal ta raih raih a. Tlangval ho chu an haw haw dur dur mai le. Valupa chuan tlangval ho chu sakei leh a saseh zawnna tur hlang siam turin a han ti nghal zat a. Meichher kengtu ho tih loh chu an phu suau a. Hlang tur thingtuai leh ramhruite chhatin an vak darh ta sung sung a. Chutih lai chuan tlangval ho sir deuhah chuan Tlangthanga chu a awm a sakei hamna thler deuh hawk leh thiin a bual deuh zui chu A kawi te chuan an lo buaipui thung a. Pasal tha chuan va pan hnaiin, E khai, kha engei an tlang a? Che ka sapui ha ziau tahna kan chang ṭhel alawm le. I huaisen kher mai. Tiin an fak pah luam a. A hma a sial luat vanga an nunna derthawn zia a ngaihtuahin tlanga chu a zak ru hle mai. Pasal tha tawngkam an hre zui ngat mai phei chu. Hawi ngaihna reng reng a hre lo. Ka tihpalh der ni pasal tha, min ngaidam teh u. A ti thei hram a. Ngaidam ngai ni awm reng reng lo ve. Marawh chu, upa te zai ngai hun a awm ngai e. Tiin an kiang vela ram hnim, pem thar a hnawih chi te chu thram khawm zung zungin a hliamah chuan a bel sak zung zung a. Tlanga pawhin lawm si, hrehawm ti ru tak chung si chuan a lo dawh ve mai a. Chutih lai chuan hlang pawh lo peih tawhin haw haw chungin khaw lam chu an pan ta mup mup mai a. A duh lo tehnain Lal fapa chu Thuama leh Dengvunga chuan a zakah la lawpin sakei chungah chuan an hlang chho nawlh a. Tlangval ho haw haw ruih ruih chunga Lal tual lam pan a rawn chho mup mup mai chu Lal leh upa te chuan leikapui atanga lo thlirin hlang chunga a fapa an zawn tel a han hmuh ngat phei chuan an Lal Lalkhuma chu a hlim leh zual kher mai. Sakei chu Lal mual zawl zau laiah chuan nghatin mipui chuan an kil tuau mai a. Chutah Lal chu rawn ding chhuakin Kai le, khua leh tui duhawm tak te u, mak tak maiin tun ang hun, thal khawsan lai tak maiin sakei sual kan han khual mauh mai a. Pawi nasa zawk a khawih hmain tlangval rualin in han tukzal hlauh mai chu a va han lawmawm tehlul em. Valupa leh pasal tha te lo chhuak ula, in chanchin sawi pahin tunge huai no dawm dawn le? Khala, Darkhuma hlang chunga in han chuan tir tak vawk vawk ni. Han sawi fiah deuh to khai. Daranu, Ka seki no ngei khan kan mi huaisen te dawm tur kha han chawi chhuak tawh, tiin a upa ho kiangah chuan a ding fel ta at a. Valupa Sairuma leh Pasaltha Darhnuna te lo pen chhuakin a hmun thleng hmasa zawk Valupa chuan, Lalpa, khatia kawng thlanga a saseh a hnuhthlakna hnuah khan kan han tawng pawng tlan thlak rawk mai a, Hei Thanṭhuama hi inchhung dung chen velah kan zuk fin rawih mai a. Khumi tlak lam mual pangper, khaw hlui lui mawng lamah khuan hnuk thlain a duh aiin kan hnaihchilh ta deuh nge ni? Kan thawm a tuar ngam lo zawk ni dawn. A saseh chu lui kamah lo dahin a thlang maiah chuan a inhrosa hem hem mai a. Bawhzui dan tur kan han ngaihtuah lai chuan tlangah hian a thal a rawn thlah ta a. Duangin a hmu chiang bik vak lo a ni maithei e. Pawi a tawk phat a tlat lo va. Silai pua rual deuh thaw a rawn zuang, Mai biala chuan tlang a awm a rawn ham hman hram a. Pasal tha hian a lo sir tluk pui hman hlauh mai a, kan him hram a ni. Sakei rawn inher rem leh chiah chu hei, Thuama hian a fein a lo khawh hman hlauh a. A tuan a fum phah ta. Englai karin nge Darkhuma a rawn lan kan hre hman meuh lo. Sakei rawn zuang leh chiah chu sir lam atangin huk tuar khawpin a meiah a rawn phih teh reng a nih kha. Dengvungan a bawpah rawn man ve nghalin Chalkhuma fei leh Thuama chem tuar lovin a bawk sawp ta a. Dara hian a hnuk a rawn chhat ta a ni. Lalpa, huai no dawm tur an awm a nih ngai chuan i fapa leh a thiante, Dengvunga leh Tlanga te hian an phu vek mai. Tih pahin upa te sir lamah chuan pasaltha nen chuan an tawlh kiang ta a. Khaw mipui, Lalmual rawn kai ho chuan ngaihnawm an tiin ropui an ti ngang mai. Ka ho hian an lo ngaithla thuap mai a. Tlangthanga chuan chutia a hming val upain a han lam chhuak ve ta mai chu maka tiin amah vanga nunna an hloh teuh zia a ngaihtuah chuan pasaltha leh val upa thu a lo ngaichang lo kha a inchhir hnuhnawh kher mai. Chu mai a ni lo. Zantira Thanṭhuama savawm hliam chungchanga a tawng duh dan te kha a ngaihtuah chhuak uar uar a. Mahse, chutia a hming meuh huai no dawm tura val upain a han lam tel chu Lalluka tlangsang lawn chu a chak et et mai. Mi huaisen tia sawi ni mai tura inngaiin an khaw mipui hma ngeia chu no dawm chu a chak et et ta mai. Lal chu rawn pen chhuak lehin, E khai! Kan tlangval te, inchhuan awmin in huaisenna zarah lungmuangin kan awm thei phah leh dawn ta. Nunna hloh hauh lova sapuiin han tlawm thin hian min tilawm tak zet a ni. Valupa in a lam ho te kha lo chhuak ta ula, a mimala han dawm tur chuang ka hre hauh lo mai ka ti. Kan valupa leh pasaltha te khan hma han hruai teh se. Tih pah chuan an hawi kual ruai a. Tlangthanga chu a awm bawr. Sakei hamna vanga an tuam deuh luk chung chuan a thiante chuan an rawn kai chhuak a. Lal fapa chu an hawi ngial a. A thiante hmel hmuh tur awm ta hauh lo mai chu a hrilh hai letling kher mai. Mi hmuh loh tur ang ber chuan inchhung lam panin a put ru zal zal a. Pasaltha leh val upa te chu rawn pen chhuakin An tlangval te chu an han melh ngial a, tual laia tlangval rual te chuan an kiang vel te chu han mitmei thuaiin hmuh tur reng an lo awm tawh si lo. Han inlam kual leh buang bar ai chuan sakei lu aina lamah hlanna hun a awm tho alawm tiin an lam tir duh ta lo va. Hmuh tur awm ta lo chu tlangthanga hrilhhai hlavin Lalkuta nopui chu an han lem zeuh a. Ngaihngam takin Tlangthanga pawh chuan a han lem ve ta a. Chutah lal bawk chu rawn pen chhuakin, Khaile, khua leh tui duhawm tak teh u. Zanin atan chuan ṭin zai rel ila. Sakei lu hi naktukah kan ai ngei ang. Tumah ram chhuak awm lovin kim takin sakei lu kan ai ngei tur a ni ang. Ka sepa tuai zak rang kha naktuk zingah tlangau pa hovin lo thlung se. A tih zawh chuan upa Kaibuaia chuan, Vawkin kan lalpa chu ka lo do vang e, a rawn tih chuan mipuite pawh mahni in lam panin an ṭin ta sung sung a. Khatia sakei an zawn thleng, Valupa in thu a han sawi dawn lai khan Thuama leh Chalkhuma chu an in lam panin an kir dun a. A tuk zingah a savawm hliam hnu chhui dan tur an lo sep zui nasa mai hi a lo ni a. Chutih lai chuan tlangau ri hriain a tuka sakei aih a nih tur thu leh tumah ram chhuak lova lalmual a chhuah khawm tur a nih thu an han hre zet chu Thuam a lawm a kim thei der lo mai. A savawm hliam hnu chu chhui ngei a duh a, tlangthanga tawngkam kha a pai dai mai thei hlek lo. A tuk lehlam a chhui zui ngei tum chuan a rilru a la siam ta sauh sauh mai. Lalthu chu hnial rual a ni si lo. Ti theih vak an nei tak si lovah chuan zawi awiin Zawlbuk lamah mu turin an kal ta a. Chumi zan ber khera sapui rawn inlar chu Upa tawn vela ngaihtuahna pawh a ti buai zo ta. Thanṭhuama te hnena lawmthu sawi ngei a duh si a. Thuama te in lam pan rilruk chunga lal in a chhuahsan hma tehlul nen boruak dangin a deng leh ta si a. Hun remchang dang a awm ngei ang chu maw ti rilru nuah nuah chungin Lalmual lam a pan leh ta kha nia. A fanu ke thei dawma a dawm ve. Nunna chan mai thei dinhmun a ding chhan chhuah a ni tih a han hriat khan chhungril tak atangin a hlim veng veng mai a. A fanu chu chan tura a indah ngawt pawhin a ipik lutuk thlan fimin a bual zaih zaih mai a ni si a. Thanṭhuama chunga lawmthu kam khat mah chhak chhuak lova awm chu a tum bik hlek lo. Sakei an aitukah chuan Ṭhuama leh Darkhuma, Darkhuma pawh hi ṭul bikah chauh Lal fapa tiin lam tawh teh ang. Ṭhian kara Lal fapa intih bik reng zawng a fel lo ve. Darkhuma pawh Chalkhuma hruaiin zing takah Pasalṭha Darhnuna hovin Satlak mual lam pan chuan an liam ta diak a. Thuaman savawm a kahna hmun chu thleng thuaiin a lumthlakna lam chu an pan thuai a. Karah ni a tlak hman avangin a lum tawpna hmuna thi khar lo khawn uaih tawh bak chu thisen hmuh tur a vang hle mai a. Pasalṭha dar hnuna chuan savawm hnu chu chhuiin a kal ki kawi dan aṭang chuan a hliam chu a na ve khat ni chuan a rin thei a. Hmun thenkhatah chuan thisen lo far leh zauh zauh hmuh tur a awm leh thin bawk a. Lo fing thum aia thui mah an chhui hnu chuan a thisen far hmuh tur a awm mumal ta hauh lo mai. Uluk leh fimkhur tak chuan hnu hma chu an han zawng a, an thlang lawka thingse kung tar lam tawh awn deuh du chu a lo inthliak deuh nuaih mai a. An han belh chian chuan thi duk tlem lo khawn iai chu an hmu ta a, chutah chuan zan a riak ni ngei tur a ni. Chuta tang chuan a hnu pawh tlemin chhui a nuamin a thar lam ta deuh nen. Satlak mual mawng kawrte kam lam chu a pan tih an hre thei ta a. Ni pawhin len tlang pang a hlat fu tawh hnu chuan an hnuchhui chuan luite chu zawhin dum pakhatah chuan a inchiah ni ngei tur a ni. Chutah chuan chawlin vaibel pak hlat hlat pah chuan bachhum an ken te chu an han keih mawlh mawlh bawk a. Rin aia an man har tak deuh avangin Thuama pawh chu a inthlahrung ta deuh a niang. An ngawih thap lai chuan, Ti teh u, ka pahnun, i ṭin san ang u khai. Kan sa hi a hliam a na viau lo a nih hmel e. A rawn ti chhuak hlawl mai a, Pasalṭha dar hnuna pawh chuan, A thi buak dan han en kha chuan thui a kal ka rin loh nen a sahuat a fuh lem lo nge maw ni dawn le? Fing hnih thum han chhui leh phawt ila rohran pawh kan rel mai ta lawng. Ti teh u, i han bei leh phawt ila tih pah chuan a tho ta nghal a. Uluk leh fimkhur tak chuan an han chhui leh ta a. A sul hnu atang chuan um zui zel chi niin an hre ta lova. Mawngmual tlang dung lamah kaiin khaw lam pan chuan an inher chho ta a. Thanṭhuama chu a zak rilru hle mai a, ngawi ngal hian a kal chhat chhat mai a, sawi tur reng a hre lo. A thiante leh pasaltha chu a hmaizah ngawih ngawih mai a. A bing deuh chuk chuk ni mai hian a hria a, a ngaihtuah kir leh thin a. Engvanga nula te kalsan a, a hlimchhawn a lo um ta mai lo kha nge a nih tih a ngaihtuah vang vang a. Lehlamah chuan a mihring puite hlauhlawpa an awm laia han tlansan vut kha ni thei ngangin a hre si lo. Chu erawh inthiam chawpna atan tlingin a hre bawk si lo. A thiante titi reng a lo hre chang lo. Pasal tha chuan a ngaihtuahna hria ni awm hrim hian, E khai, Thuama, hreawm ti reng reng suh. Duhthala thal thlahna hun i nei hauh lo tih kan hria e. Sahliam ai chuan mihring nunna a pawimawh zawk tih hriat reng tur a ni ngai. Kan dam anga a ngho var tha tha, a lian tha leh thau tha tha kan la thal hial hual ang chu le. Tiin a rawn hnem a. Chutia a rilru hria ni awm hrima pasal thain a rawn sawi takah chuan Thuama pawh chuan veng deuh huaiin a inhria a. Fere san velah inthlengin mahni in lam panin an inthen darh ta sang sang a. Lo an hal anga hna tau a tet chho leh mai dawn si a. Thuama pawh chuan a chak dahkhawm ho chu inthlen thuai a. Lo hal hmaa an inte chu a theih ang anga thuam that a duh vangin chaw a bar sawk sawk a, ram lam panin a liam zui leh nghal a. A kalpah chuan a ngaihtuahna kil khat luah reng mai tu Liankimi ruang am bawk chu a lo lang leh thin a. Thlasik vawi 20 em pawh la hmang lovin hmeichhia a thinlung han ti nem a, a suangtuahna han hruai pengtu la tawng lo kha. Liankimi mang ang hmel leh taksa ruang am chuan a hruai peng tan der chu a ni ber mai a. Zafa kah lu em chhum suh tih chang chawiin zan lam chu Liankimi te ina chuan kai ngawt a ngaihtuah. Vawi eng emaw zat a thiar hnu chuan a thing dah sa pawh a thiar zo chu a ni der mai. Thing khawn sir remchang laia a chak lak te a lo rem that mawlh mawlh lai chuan Liankimi te thian dun thing phur haw chu an veng thlerah chuan an rawn chho hnak hnak a. Thuama te in bul an thlen chuan ding meuhin an han chawl a, Than hnu ni pek chuan, Thuama, naktuk chu sezawn luiah chuan min hruai tawh la mawle? A rawn ti chhuak hluai a. Nia, hun kan nei tlem tawh si. Lo hal a ni tawh mai dawn, tiin Liankimi chuan a lo tui hnih bawk a. Thuaman a chhan hma chuan hnu ni bawk chuan, Zan inah kan in lamah rawn chuang kai la, Kim thian i lo chhuk bawk se ro i rel tlang ang u, tiin a inher vut a, kal a siam zui ta daih a. Thuama pawh a hrilhhai ang reng hle mai. Nileng maia a suangtuahna luahtu ngei mai an hmu thut leh. Chhan letna hun pawh nei lek lova an han kal leh vut mai chuan a ti hamhaih zo vek mai. A hnathawh lai a zawh fel hnu chuan khua a la tlai chhe lo bawk nen. Daihnaia ther hlo i lo dap turin a silai thar ngei mai nen chuan a inak chhuak zui vawk vawk a. Leisen mual chuan hnuai lama vau be par chuai tawh lam chu panin a ngaihtuahna vak vel chu paih bo tumin a inthing nawk nawk a. Thanhnuni te thian dun liam ta pawh khan eng thu dang an sawi thei lo. Thanṭhuama mi ze zawi leh tawngmawh zet mai phena duhawm rukna riau chuan a bikin Liankimi chu a zem hneh kher mai. Thanhnuni bulah pawh hian sen tan tan chung hian a sawi leh zeuh thin. Chutianga a ruka a lo vei, a thiannu bula zak chung chunga a sawi chu ani hmeichhe tana han hriat tir ngam zia a ni si lo. A mipain a hriat thiam theih tura mitmei han len tur pawhin an in tak ngial pawh a rawn chuang kai ngai lo a ni si a. A ruk tak chuan a rilru a hah tak zet a ni. Thanṭhuama sakhi chang pawh a nasa lo ngei mai. Chu vau be par chuai lam tawh chu sakhi chuan a la tlawh fo tih a hnu hma atangin a hre thei na a. Sakhi lam ai chuan a ngaihtuahna hruai pengtu Liankimi ngawt chu a suangtuah leh vung vung thin. Sakhi lam reng ngaihtuah hauh lova a suangtuahna a zui vang vang lai chuan a sachan mekna lamah chuan thingtang tliak ri rak hi a hre ta a. An hawi thlak nak chuan le Sakhi pachal zang hang ki zum var mai hian Vau be par tla chu beng tum hra hra chung hian a lo chhar zat zat mai a. A suangtuahna ram atanga harh chhuak thutin a silai chu sakhi lamah chuan a her ta riai riai a. Pasaltha ten silai ngat hi chuan sakhi te, saza leh sazuk te hi chu an nghawng hi han tum chat ila, van nei a awl bik ngai e an tih chu hre chhuak zawkin sakhi nghawng kah fuh ngei tum chuan a tin ta vang vang mai le. Vawi leh khatah a silai chu a puak dur mai a, chu sakhi pawh chu a zuang zawk mai. Vawi khat thui fe an zuang a, a tum fel. Zuan leh an tum chiah chu ring thlep hnawkin a thlang maia tlang ham hung deng dawt chuan a lum thla ta thlawrh mai a. Silai zen te sawh a a mu a thun fel leh hnu chuan a sakah lam chu a pan a, Kah nawn a ngai lo tih a hriat chuan silai mu chu phawrhin sakhi chu a pu nawlh a, khaw lam a pan ta vang vang a. Kawtchhuah chuan a silai thar hmanga a salak hmasak ber sakhi chal chu nghatin sakhi hla do heti hian an cham vang vang a. Khi sa e sen zir ziar law. Tlang tin dung zui rawl fak lai an val an e lungphang lo ten chengrang bu an ang ka pawm tir e tiin silai mu awm lo chu an kap dur a. Khaw lam a pan zui ta a. Sakhi hla do hian mipa naupang leh tlang a ko lo ni maw? Ina han thleng a, a nu leh a farnu te pawh an lawm thiam ngei mai. Thal hmangin sa chi hrang hrang chu lo tuk zal ve tawh mah se, a silai thar ngei mai hmangah sa a rawn hawn chu a lawmpui awm bawk a ni. Sa an chan zawh chuan Darkhuma biak pah a duh vangin amah ngeiin Lalsachhia chu pe turin a kal ta a. Chutia thuama Sachhia keng chunga luh dila sum hmuna ding aw rawl a hriat chuan A pa thu pawh nghak hman lo chuan Darkhuma chu a dawk chhuak zawk a. Nui hui chungin Thuama chu a rawn nawr lut nawk nawk mai a. Mak ve ang reng deuh mai chu. Ram lama inzuia inkawm ngei leh innel tak ni si hi. Khaw chhungah hian anni pahnih hi an inzui tam lo hle mai a. Thuama inkil tawih deuh vang hi a ni ber awm e. Chutia fapa in Thuama a rawn nawr lut nawk nawk mai chu Lalpa chuan nui vur vur chung hian, Khai khaih Darkhum, thiante khati taka han nawr tur em ni ngai? Kha Thuama, eng sa nge ni ngai? Tiin a zawt zui zat a. Lalpa, hei, i mi duhsakna cheng rang ngei mai khan sakhi min puak haw tir hlauh mai a, i chungah hian lawmthu sawi dan tur reng ka hre lo mai ka ti. Tiin a lo chhang thuai a. Lal pawh chu a lawm ve hle hian a hriat a. E khai, lawmthu lam reng ka phut nem. Hetia ka khua in daingul rin tlak kan neih belh tur ngawt pawh hi lawmna tham a ni hrim mai. Lawmthu lam vei lovin tangkai takin hman tum hlauh teh khai. A lo ti nem duai a. Zanriah kil lo a la nih avangin haw leh mai tumin kawngkhar lam a pan a. Sum hmunah chuan Darkhuma chu han bek bawr sar sarin, Naktuk engei zai rel le? Luite kal i hman lawm ni? An tih chuan, Engtih zai ka rel hran law, man lohna dang a awm lawng chu. Khawi luite enge han hru ti ti a? A lo ti let var a. Thanhnuni leh Liankimi ten luite dung hrut puian min beisei mauh mai a. I hman chuan kan zuk kalpui emaw niang ka ti. A tih chuan Dara pawh chuan buk nghat pahin, Zawlbuk han kai ila kan sawi fel dawn nia. Tiin an inthen ta a. Darkhuma leh Thanthruama chu lenglen rualin Thanhnuni te in lam an pan ta a. Lute dila kawngkhar an han nawr hawn chuan, E khai! Kan lal fapa te meuh, eng thlichhia in nge rawn chhem lut che u ni le? Keini in te in rawn chuan kai tak teh hlawl, ti rawh u. Meilum hi han hnaih tawh u. A thut hmun siam rema a la kai tur buaipui pah chuan Hnuni chuan a lo be sawt sawt a. Lal fapa a lo tel ve avang chuan inleng dangte pawhin thutna an lo kian deuh sap sap a. Chu chu duh lovin Darkhuma chuan, A pawttu pawhna a na ni maw? Hei, zantin kan rawn dak lovang tih pawh kan sawi thei lo hi. Tiin khum ai thlanga papui ngheng chuan thut hmun a rem zat a. An lal fapa hi vantlang zingah ngat phei chuan lal fapa a nih avanga chungnunna leh Zah bik nih hlawh a awm duh lo. Mi chhe ber atanga a lian ber thleng pawhin an kawm phak leh an nel tura awm thiam tak mai a ni rawva. Titi phungleng sawi an phul hlut lai chuan Hnuni pa Ralchhuma chuan, Kha thuama, kan boruak tawn inzir ta lo chu. Lawmthu han inhrilhna hun eih pawh awm lova hun kan han hman mai chu ni. I zarah kan fanu tia lam tur kan la nei a nih hi maw? Kan va lawm teh kel em? A rawn ti hlawl mai a. Thuama chuan zak sen am am hian, Khai, ka paral. Lawmthu sawina chi ni nghal lo chuan ka luite hrut haw nen kan innang hlauh a, kan him tlang hlau a ni e, tiin a lo chhang thuai a. Chutih lai chuan sum hmun atangin Liankimi aw ngei mai chuan, Awi Lalthian! rawn ti bawrh bawrhin kawngkhar a rawn sawn a. Inchhung mei enga Darkhuma leh Thanthruama bakah inleng dang lo thu thap mai a hmuh chuan a ding chawt a. Inkil tawih hmel zet hian hnuni la hlumna lam chu a pan rawk rawk a. Eng dang sawi ta lo chuan, Ka haw dawn e, tih pahin a thiannu nak thawlah chuan a sik nawk nawk mai a. Dara chuan, Khai maw, Kimi, naktuk chu i chhungten an phal meuh maw? a rawn ti hluai a. Zak sen ṭawn ṭawn chung hian Liankimi chuan, An phal thu chuan min thlah ngei kha maw? Hei, hnun thiani hi enge a zai rel tak? Tham chhal hian a rawn ti sap a. Nuni chuan rang fe mai hian, I thei loh hlauin i chhungte rawn dilpui che ka tum zawk a nih ngat si le, a lo ti zui zat a. Harsatna dangin min tlak buak lo tak a le, kan kal ngei ang chu le, Daran a lo tih chuan an pawm tlang ni maw? An ngawi nghiai mai a. Tlangval dang leng ve te mitmei ven nen titi dangah an pakai ta thuai a. Liankimi pawh chuan chuti chu thiante inleng chhim ang zia zangin khawi nge ka thian ka han chho ta nge tiin a ding hluai a. A nui zui kawr kawr reuh a. A lo luh hlima a zak kimki hmel kha a hmel dik tak zawkin a thlak ta bawk nen. A nui zawng a tap chak mai enga a ha var rual tha mai lo lang te chu. Thim chin atangin Thuama chuan a lo tleipui ve em em ringawt mai a. Darkhuma chuan, Khai, Thuam bawng. Nula, mahni a thim tham a tei vah tir zawng. Inchhui bah palh mah hlauhawmin. Nang an tual thleng tal han chhawm chho tawh. Nula i rim tha ngam a zeng lah ni hlei lo. Tiin thim chin a thu thu a manakah chuan an sik zuk rawh a. Dar bengchhenga te mai mai thin hi a, tih pah chuan a tho tham tham a. Dar a lah pek chuan, Char bang deng dawta ka bin hma che hian liam thuai teh. Tih pahin an tin uai a. Thuama pawh chuan Liankimi leh Hnuni, amah nghaka kawngka a ding te chu a zui nghal a. Sum hmun atang chuan Hnuni chuan, A nih Lalthian, Zingkhua lo var se ka han lam mai tur che lah ni. Inpeisa diam in lo awm la aw. Tiin a thlah ta a. Thuama leh Kimi chu thim thamah chuan Liankimi te in pan chuan an inzui chho ta a. Thlamang lai ngang a ni a. Van varah ngawt chuan kawng duh angin a lang chiang lo nen. An hmanhmawh lo viau mai. Hmanhmawh lo viau e ti lo chuan sawi tur lah chu an van nasa mai si a. Chhungrila inhaw hauh si lovin an inhaw lo a ni tih lah a tun han pau pui tum hek suh. A tu amah chuan bul tantu nih an ngam teuh lo ni hian a lang a. Lalmual thlen chhoh hma, inding khat deuhna lai an thlen chhoh chuan kawng sir luh ka hnuai atang hian uite hlau hlawp hi a rawn be leuh chhuak thawt mai a. Liankimi phu lutuk chuan ṭe that chungin Thuama chu a va zuan chawt mai a. Thuama lah lo inring hman hek suh. Kawng sir lehlam huan pal bawh rawk chuan an tlu dun hlawl mai a. Inchhung atang chuan a tu ui cho mai mai chu ni maw? Kan vawm zui dawt dawn em maw ni chu? Han ti bal bal thawm a lo chhuak zui zat a. Liankimin a bawhthlukna hmun chu hmun rem tak ni mawlh hek lo. A nau chawbawm kawh lah mai chu Thuama darah chuan a nek per thlawp mai a. Thuama insiam rem tum han inher tur chiah chu a ni. Liankimin a bawh dan chuan zir mawlh hek lo. A rihna zawng zawng a rawn bawh ta chu a puan ven inhlim dawr khawp chuan an inbawh thal ta hual mai a. Lo hmutu awm ngat se zawng thil awmzia hre hawt si lo hian an va thang thui dawn em? Hmai insi chena an indung bawh meuh chuan an tluk dan leh tlukna hmunin awmzia reng a nei lo. Hnai set sawtah inhaw lo tih hriat zet hian an inmelh ran mai a. Chu zan, thlamang zan thim zual lai leh arsi te pawhin duhtha la enna an chhuah ngam loh zanah chuan thal thli thaw heuh heuh hnuaiah ngei mai chuan inhmangaihte hmangaihna chu tawngka a sawifiah rual lovin Huatna tel lo mitmeng chuan an puang chhuak ta. Dimte a lian kim in em kan pah chuan hawi zak zak chungin an inbeng fai sat sat a. Mi hmuh hlau tak, nuiza insum leh inthlahlel ru tak chung si chuan Liankimi te in lam chu an pan leh ta a. Liankimi te leikapui bul thim zingah chuan ding detin zawi fiah sapah i lo chungkai dawn lawm ni? Tiri chu Thuama bengah chuan a fiah tha nge mai. Naktuk lamah nilengin hun kan hmang ho dawn tho bawk a, ka ṭinsan rih zawk mai ang che. Thul awi lo aw. Tiin a hmaa beisei nei taka ding Liankimi chu an kuah chawt mai a. Hun rei tak chhung lo insuang tuah duhthusam rama tu hriatpui lova lo cheng dun ṭhin. Inhre pawh ngai hauh si lo te chuan An inkara thuruk thuruk chu tawng lovin chet ziahin an puang chhuak ta. Van arsi te chu hriatpuitu an ni a. Thal thlifim leh an vela chiap chatin reng sisiap leh leihrik te chu chumi te inkara hmangaihna kui ṭia awm mek nemnghettute an ni. Thlan mual panga kil thei hrawk biak bai rawk hram lauh lauh leh va bak thir chher inchhawn kur kur te chuan an pawmpui ve ni awm takin an aw rawl hmangin an lo chhinchhiah. Eng chen nge an daih anga? Engtin nge an phun sawn anga an chawm len dawn tih chu hunin a la hrilh ang chu. Thuama chu inthlah dulin hre tak chunga a kuahna kut chu hnuk kirin A beng bul setah chuan Muttui mang tha mang ang che tia phun sapin Liankimi pawh kai chen lam panin a inher chho ta a. Kawngkhar sawna inchhung lum a luh hnu chuan zawiin Zawlbuk lam a pan ta a. Zingvar ṭianah Thuama te chu thovin Darkhuma leh Duhthanga nen Chalkhuma hruaiin tuikhur hla zawk lam panin Chemtum nen an liam ta a. Valupa Sairuma kap liam atanga an hriat khur hla beh bawm vai en ngai te chu vai ah a panna kawng ba i lo va vai fai tur chuan an liam ta diak a. Nileng in an ram chhuak dawn tih hria in Thanhnuni leh Liankimi pawh Zotui thiang fim kak mai chawi turin leilung lan atangin an phe sauh sauh mai. A ruk tak chuan an phur dun sar sar kher mai. Tukṭhuan bar kham, daihnaia nu ho thing dah sala tur te chuan Ṭhuama leh an lal fapa ipte pui puar luah a kawt chhuah lungdawh a lo ṭhu leh. An sir lungphun a silai intung zan mai an han hmuh chuan an fiam nak nak a. Hlawhtling tura duhsakna kam ṭha nen an liam zo ta. Hmanhmawh phelengin Thanhnuni leh Liankimi pawh Ema chawfun phur chunga puan lukhum phe hlawp hlawpin kawt chhuah ah an rawn inchhir thleng a. Nuni chuan, Chhe hei le, kan va tlai ta si em? Rei min ti tawh awm mang e. Tia phul hlutin an kiangah chuan thut hmun an rem nghal zat a. A hnudalah Chalkhuma pawh ipte pui phe hlap hlapin uizawn ang vutin a rawn thleng hlawl mai a. Rei thu muang lovin Season lui pan chuan an liam ta thliai thliai a. He lui hming hi a chang leh thlukna a lo awm palh thin a, Season ka rawn ti zauh thin a, Season tiin ka rawn chhiar char char tawh ang. Titi bawrh bawrh chungin lui chu an thleng thla a, thui fe zawh thlain Thuama thliar kang thlang lamah kalin li tha Sangha tam deuhna melhin Chalkhuma chu an hma kawi hnih velah chuan a liam thla a. A duh ang a hmu ni maw? Kuk raih chungin vaibel a lo fawp kak kak a. Thuama te thleng thlain li vel an han bih chu naupang tlawh ngai loh lui ti takah sangha chi hrang hrang an lo leu ziai ziai mai a. An nula te phur lutuk pawh an phi chung mai. A thliar a thliar tur chuan a rem chiah lo nen. Chalkhuma leh Thuama chu lui kamah per kaiin an piah kham chhengchhe laia rulei chu chhatin lei a mi an hai chhuak nual bawk a. Lui an thlen leh chuan Dara leh an nula te chuan vuak sum te lo buatsaihin an lo inpeih hman viau mai. An rulei lak te chu tel tha mawlh mawlhin tui a chiah huin vuak theihin an peih ta. Thil huphurh awm leh harsa a nih hmel loh bawk a, vaibel te chhuang kaiin thawk lak pahin an han fawp vang vang a. Bank khat an zuk zawh chuan rulei chu an talh tum siam hmang chuan an han vaw sawm tan ta a. A chip khat ta tihah tuiah chuan a rual a chiahin sawm nu la an vuak tawh chu a lo fil leh thuau mai thin a. Vawi hnih thum an chiah hnu chuan Sangha te deuh ho pawh an rui tan ta. Tui pawn lang lam panin an rawn thle deuh bar bar a, an nula te pahnih pawh an ṭe chel chul tawh mai. An ru lei vuak lam reng an hre chang tawh lo. Saw le, hei pawh, kha pawh, awi, khu pawh, khu pawh, tiin an kiang hnaia mite chu an man hrelh thuak thuak mai a. An che vel chu lawmin dara meuh pawh kawng dawmin a ding peu al mai a. Vawi hnih thum te an chiah leh hnu chuan an duh tawk ta a. Sangha lian deuh te pawh an rui tan a, tui tlemna leh lui pawn lang lam panin an inperh ta fur fur mai. An theih dan dana sangha te chu man khawmin an hmeichhia te chu an ri le lu mai a. An man sa an han chhum khawm chu a vum ve hnawk mai. An nula te chuan tam hi an han ti khawp a. Chutian chawlh lai chuan Darkhuma chuan, Thuambawng, nang hnu ni ngei hruai dawn Kimi le. Lui mawng lam atangin a theih ang angin in rawn hrut chho dawn em ni? Tiin an nula te hmuh loh lamah chuan a han siai zuk a. Dara hian Thuama te mitmei hi hai mawlh hek lo le. Hun remchang siamsak lova haw pui a tum hauh lo. An man sa pawh insem tham fe a nih tawh nen. Nuni lah mi a ni nghal lo chuan, Awi kei zawng, lui dung han zawh leh pawh ka zuam lo ve, Kim Thian. Nangin zuk zui teh ta, helai vela kan man bang hi kan lo vai ange. Tiin thiam tak maiin a thiante chu hun remchang a siamsak then a. Chutih lai chuan an chhak tlang pangah chuan sakhi a rawn huk that that a. Dara chuan silai chuhin ka han pel chhin ange, chala. Nu ni lo awmpui ta che. Tiin chung a thiante inhaw hauh lo te chu hun remchang siamsak tumin sakhi kah chak vang ni hauh lo chuan a liam zui a. Anni ho chu inmelh ralin Thuama leh Kimi chu lui mawng lam pan chuan an inzui ta hnak hnak a. Rin aiin an lo hneh thui daih mai a. Lui kawi thum an liam hnu chuan duh tawkin Hmanhmawh hauh lo chuan sangha lo lang ho chu an man nghauh nghauh a. Ipte pui ang hawk an man hnu chuan lungpher remchang fahran mai lui kuang kilah hian chawlin an sangha man sa te chu an en a, an hlim kher mai. Kimi hlim leh nuam ti han che vel chu pat ek nala tawlh palhin a che deuh that a. Rang fe hian Thuama chuan a banah lo lain Lungpher kil lamah chuan an pawt phei lawp a. Hlauthla bar fe hian Thuama chu a rawn bawh rawk mai a. Lungpher sirah chuan inkuah rialin an thu dun hlawl mai a. Hlauhna karah tum hnih chu an tum lo leh beisei lawk ang ni hauh lovin an inkuah ta rial mai. Thuama chuan nghet taka lo kuahin, Kimi, thla phang hauh suh. I kianga ka awm chhung chuan i nat ka phal ngai lovang. A ti thawp sat a. Za avanga aw khur deuh dar dar leh Thuama ang chhunga him leh ngaihngam taka awm nuam ti tak si chuan, Awi, zak thei lo min tiin min ngainep hian ka ring mang e. Tia inlak hran tuma han che deuh hratin a ruk tak chuan Thuama chuan a thlah mai ang tih a hlau kher mai. Nghet taka a awm a kua beh salh pahin. Ka ngaihnep turin awm reng reng lo va nia. He hun hi engtikah nge a lo thlen ang tiin ka thlir reng zawk asin. Kan nihna leh dinhmun inthlau lutuk hian inrun kai tur meuh hi chuan huaisenna min pe thei thin lo va ni. Chuti ni suh se zantin inkhar tung sawnah inrun kai ka duh asin. An tih zawm zat a. Hmangaihna hian dinhmun a thlir dawn em ni? Kei zawng, i hriat loh hian i zun hi ka va phur rei si em? A ti sep sep a. Chutih lai chuan an chhak tlangah chuan silai a puak tawi tak mai. Thuama te pawh ding hlawlin lui dung chu an zawh chho leh ta a. Liankimi chuan Thuama chu a va melh thin a, a lakah lungawi lo leh lawm lo a hriatna a nei deuh tlat mai a. Hrehawm a tiin Thuama chuan a kalsanin chang dang a kan mai ang tih a hlau rilru ngang mai. Mahse, a lakah chuan tlawmin inpe ngawt se, a dinhmun tur a ngaihtuah ngam bawk si lo. Rilru phir zet chuan sangha chu a man chho zauh zauh a. An chhak kawi an han dak chhuak chu Nuni chu a sam chul mam mawlh mawlh chungin a lo thu diai a. A bul li ah chuan chala pawh pawi tawk lo ang maiin sangha a lo man malh malh a. An sangha man te chhung khawmah Vaibel an zuk hlat hlat lai chuan sakhi patuai pawba hlat chungin dar khuma a rawn lang hlawl a. Chiau le lu chungin an nula te chuan dara chu an lo kuah chung chung a. Thuama chuan, Pasal tha nge nge? Tluk lo rim in am mang e. I zarah sakhi chek kan hawp ngei dawn e. Tih pahin sakhi chu a lo tuai let hauh hauh a. Chala chuan Rawdawngah sangha thar lam sar mai chu chhum turin a lo thun mawlh mawlh a. Chawchhun hmeh atan a ti a ni. Meite nuna sangha an chhuan so bawrh bawrh lai chuan Sakhi hi chu chan darh lovin a pum ngatin hawn teng aw, dar bengchheng. Thuaman an ti chiah chu. Dara chu tho hluaiin an inman ta chat mai le. Chu season lui kam Lungduhte kimna hmun, lungrualna lui ruamah ngei mai chuan Darkhuma leh Thanhruama chu an inel ta ngian ngian mai le. An hmeichhiate hrilhhai chu an ṭe chel chul mai a. Chalkhuma lah chuan eng dang sawi set set lo chuan chumite inel ngat ngat lai chu an thlang li ah chuan an len thla lawk mai a, lo inring hek lo le. Ri bawr khawp chuan chu li ah chuan an thal ta huang mai. An infiam a ni tih an hriat hnu chuan nui hawm hawm chungin an nula te pawh chuan an che vel chu an thlir a. An sangha chhum te a hmin fel chuan chu lui kam hmun dai leh hriat reng hlawh tawh tur hmunah chuan sangha man thar hlim a hang tawk leka chakawk nena chhum pawlh leh buh chang rum ngei mai chu lai pawng lang awt khawp leh Thin khuar mar pawng khawp chuan an han bar teh reng a, a man hla viau ngei ang le. Ngawi teh u, hun kan la ngah tho bawk a, kan sa pawh hi chan fel law law teh ang u. Hetia a haw ngawt zawng a peih awm lo zawk e. Daran a tih chuan i he lovin Thuama leh Chala chuan an ṭhet darh nghal zung zung a. An nula ten lo puiin Darkhuma erawh intikaptu fahran hian thut hmunah a tawng lur lur a. Rei rial lovin an chan zo thuai a, chumi hnu chuan an sangha chu hmun nga ah chhepin changel hnah thar lam chuan an fun theuh a. Chhungrual inthum zet tlai aiin pakhat chan chu a tha mah awm asin. Sakhi sa hi le tia chala tawng chu Dara chuan Kha chu Lalsa, inchan ve tur a awm lo, a ti nghut a. Lehlam hawiin a nui hmun hmun a. Nau rual zanriah chhum hun zetah chuan khaw lam panin an inzui haw ta thliai thliai a. Ni hluiah chap rawh hman ngei an duh avangin Lal leh upa te lo ruat sa ang chuan vau thla chawhnu her Trau thlarua tuiin thlai chi a keu hman tura chap rawh tur chuan an inpuahchah zui ta a. Ni hlui han tih hian an vah chap pho ro, ruahin an an hman lo a hal hi a ni a. Tin ruahin lo del ta pawh ni se, kar hnih khat khaw tha hnuaia an han pho va, vah chap a ro that hman tho chuan ni hlui a chap rawh an ti tho thin a ni. Lo hal hmain ni hnih inbuatsaihna hun an nei a. Thenkhat chuan lo hal pah a sachanna tur te an dap a. Thenkhat erawhin thlam chak an lak sa te dah thain inpeih atin an inpuahchah hman thin a ni. Tin, mipa ram tang chin tawh phawt chu tumah bang lovin ram vengin an chhuak thap thin a ni. Khua atanga an bawh ram hi a hlat tham deuh avangin kang mei chhuah palh thulah pawh a hlauhawm nep deuh a. Lam hnai nei kum te ang em em chuan mei ven a hau tak lo zawk a ni. Chhunzawm leh zel tur.